Oi kei chu Lalbiakna sawi tawp ila an mi lawm kan hreh theuh bawk sia. Kei chu chhungkhawmna neih dawn hian ka inthlahrung thin a tiang hian kan thu daih thung. Tiangah te chuan a huaihawttu hianin hun hi hman tur a nia. Hei chaw kan ei dawn. Nia tuman kan ti duh lo theuh a chuvang chuan Lalbiakna sawi tawp kha a tha. Kha aw hei ruatin tawngtaina hun a hmang dawn nih hi vawi tlaiah hian. Pathian khian i ngaithla ang thufing te bung 20 chang khat atanga chang thum zovin uain hi nuihzat bura min siamtu a ni a, zupui hi insual bung bung na a ni, chumi buma awmte chu an fing lo a ni. Lalvauna chu sakei bak nei rum ang a ni a, chu pawh an an thin tih ur chu mahni nunna chunga thil tisual an ni thin. Intihbuaina ata lo inthiar fihlim lo inthiar fihlim hi thil duhawm a ni a, mia apiangte chu an insual thin. Midawng dah chuan thlasik a. Avangin lei a let peih lova, chuvang chuan buh seng laiin kut a duh anga engmah a nei lovang. I thleng se ka Bible chhiar tel pa min suam leh se. Amen. Aw Lalpa kan Pathian min hmangaih a min kut min enkawl tur Lalpa kan Pathian nizan te tui taka kan hmu tur hnuah tukin singkaw var eng mawi takah te dangin dam leh hrisel takin min kai thawp a Lalpa kan lo rel tawh angin class 8 Kum 2020 a mite chu chawhlui keu khawm tur te kan inbuatsaih a ni a, Lalpa kan remruatna te min tihhlawh tin sak a, tunah hian malsawmna chaw te ei leh in tur tein kan inbuatsaih a ni a, kan taksa leh kan thlarau tana hlawkna a ni a, nangin min keupui a, nangin min veng ang pui a, zanin zan khuaah nangin min kaihruai turin heng hi fapa tho leh Isua Krista hmingin ka rawn rel che. Amen. Lalbiakna pawh ram te ti atang bak khan ka sawi hlei nen.